Vawiin khan Facebook lamah Mizo tlangval huaisen Anthony Lalmalsawma chanchin Pu Lalramzaua ralte ziak ni a hriat chu a darh nasa hle a. A ziaktu hi chiang taka hriat a han biak pawh ka duh viau laiin FB-a post darhtute hian a contact na tur min hrilh thei bik si lova, a ziaktu chungchangah tihsual ka lo nei palh a nih chuan in mi hriatthiamna ka ngen hmasa a ni. Tin a hun lai hian a chanchin hi chanchinbu ah tarlan a ni em tih te ka han zawng kual a, English news website pakhat One India chuan an lo tarlang khiau mai a, a tarlangtu hi Mizo nge vai tih erawh ka hre thei ta chuang lo. Theih ang angin a chanchin an ziahna ka zawng kual zel a, One India bak hi ka hmu zo tlat lo. Hetianga mi huaisen leh chawimawi phu si hi a hun lai khan engvangin nge chawimawina chang kan lo hriat loh, kan chawimawi lo a nih pawhin engati nge a chanchin tal kan lo ziah loh le ka ti a ni. Chuvangin hnam dang mahin an tarlang a nih chuan kum 15 liam daiha thil thleng mah ni se, engah nge kan mi chhuanawm chanchin hi kan tarlan loh bik ang tiin tun thumah hian kan rawn tarlang dawn a ni. A hmasain One India-in a thianpa nena chhuanawm taka an chet dan an tarlan hi lo tarlang hmasa ila. Mizoram sipaiten suam hmang beiin an um bo tiin a thupui hi an dah a. Mizo Hindi zirlai pawl MHZP chuan First Assam Regiment-a Mizo sipai pahnih, midangte tana an nunna thapa beitute chu state leh national level-a mi huaisen chawimawina pek an duhsak thu an sawi. Police te sawi danin October ni 13 khan suamhmang mi eng emaw zat chuan Dholai bul Sonai Road, Assam-ah private vehicle pahnih ti dingin a chhunga chuangte chu rawk an tum a. Mahse Anthony Lalmalsawma, kum 25 mi, Bawngkawna khawsa leh Lalpianmawia, kum 26 mi, Zema bawk te chuan heng suamhmang te hi huaisen taka lo bei letin hliam an tuar nual a. An pahnih hian Silchar Medical College-ah enkawl an ni nghe nghe. Mizoram Home Minister Pu Tawnluia chuan an huaisen em avangin Lalmalsawma hi cheng singkhat pein Lalpianmawia hi cheng sanga a hlan bawk a ni. Heng sipai pahnih te hi Universal Hindi Communication Centre-a Matric exam tura chawlh la rawn haw niin an chawlh hun an hman zawh hnuah an awmna hmun Srinagar pan tura chhuak leh ta te an ni. Mizo Hindi zirlai pawl chuan heng Mizo sipai huaisen te hi an chhuang hle a, zin miten suam an tawk thin chu na taka demin Assam sorkar chu mi rawk ching te man ngei turin an phut tih an tarlang a, Assam leh Mizoram sorkar chu an state chhunga khualzin te himna ngai pawimawh turin an ngen ve ve bawk a ni. Tin Silchar leh a chhehvel khua te chu an bul hnai kawng dunga suam hmang che tla te tih rem kawnga hma la turin an ngen bawk. Police te chuan Sonai Road-a zana zin tur te chu an venhimna an mamawh a nih phawt chuan inthlahrung lova hriattir zel turin an ngen a. Vairengte Police in charge chuan zana Assam lama zin tur te chu Dholai thlengin venhimna an pek thin thu sawiin Assam lamin an huam chhung Dholai leh Silchar inkarah an escort ve thin em tih erawh an hriatpui loh thu a sawi a. Heng lai kawngpuia suam hmang che thin te hi a chhehvel khua suam hmang an nih a rinawm a ti bawk a ni. An tarlan dan en khian Mizo Hindi zirlai pawl thuchhuah an tarlang chhawng a ni deuh ber a, chuvangin an inbeih dan mumal tak leh hliam an neih dan pawh a lang lo. Mizo pa ngeiin an chanchin a ziah hi a ngaihnawm hle a, Armed Force, Police leh Fire Service a thawk ten an duty piah lama mahni nunna thapa midang nunna an chhan chhuah avanga mi huaisen chawimawina an dawn thin. Uttam Jivan Raksha Padak chawimawina an dawn ngei theih nan thahnem ngai takin a tlang aupui niin a lang, a fak awm hle. Chuvangin a thuziak hi ti danglam loin a ngai ngaiin tarlang teh ang. Mizo te hian chawimawi phu ngawih ngawih te hi chawimawina chang kan hre lo thin. Heng midang tana an nunna hial hlan hreh lo tu te hian Uttam Jivan Raksha Padak chawimawina an va phu si em? Tisa dum ha hi tu nge a nih in hre tawh lo mai thei. A hming chu Anthony Lalmalsawma, Sibudar, BL Viakzuala. Fapa. A ni a, Zemabawk High School venga mi a ni. Kum 15 lai a lo liam tak avangin Zoram mipui hian he Mizo tlangval fel leh huaisen hi tu nge a nih a, khawiah nge a chen, enge a tih tak? Mizoram tan hian eng ang takin nge a tuar tih kan hre zui hlawm kher awm lo ve. Kum 15 kal ta khan Mizoram atanga khualzin te chu Silchar dai velah misual hriamhrei keng ten an suam fo mai a. An sum leh pai, an rohlu leh bungrua hlu tak tak an lo laksak thin a. Vawi tam insuamna hi thleng mah se heng misual rual te hi Police lamin an man mai lo. Hlau chung chungin khualzin turte chuan a tul avangin he kawng hi an zawh lo thei si lo va, an kal leh nge nge thin a. Chung zinga mi chuan a kha tawkin vanduaina an tawk leh zauh thin. October ni 12 2007 a ni a, Aizawl lam atang chuan Mizo pa khalh ngei khualzin phur sumo chu Silchar lam panin a kal ve leh ta a. Hetah hian Mizo tlangval Indian Army tanglai ve ve chu an chawlh hmang zo an thawhna lam panin an chuang ve a. Chung zinga pakhat chu Pu Anthony Lalmalsawma hi a ni a. A thianpa Pu Pianmawia tuna Zuangtuia awm ta nen hian he sumo ah hian an chuang ve a. Ni danga an lo tih thin ang bawkin Silchar hnai Kabugansa an tlan lai chuan misual rual pariat lai chuan motor chu lo ti dingin Ralthuam nen khualzin te chu an lo rik rap a, an thawmhnaw te chhuh tumin an bei leh ta a. Pu Anthony-a te thian dun ngaihdan a ni ta hauh lo. Chutianga ngawi renga misual rual ho che vel lo thlir a, an thawmhnaw an duh duh an lak chu an lo remti ve hauh lo mai. Anthony-a hi a pa sipai pension Pu Biakzuala hian misual an awm thin tho avangin chempui a pai tir a. Mahse sumo chunga a thawmhnaw dahna chem hi a lo dah hlauh mai a, chem chuh hman a ni tawh lo. Kut lawngin misual rual ral thuam nena awm chu an thian dun chuan an bei ta thut a. Passenger chuang ve dangte hian thih ngam lupuiin lo beihpui ve phei se chu misual ho hi an khawihna lehzual thei tur hi a ni a. Mahse tumah lo tanpui ngam an awm lo avangin zing dar hniah chuan misual rual ho nen chuan thih tha tak meuh meuhin an inbei ta. Misual lam pawh tuma khawih ngam ngai loh an nih bakah tuman an khawih ngam an lo inring lo ve bawk a, an buai ve hle a ni ang, tam zawk mah se an hneh tlat lo. Vanduai thlak takin Pu Pianmawia zawk chu misualte chuan a hnung lam atangin a tukkhumah an vaw ta tlat. A luhai a tlu nghal. Chumi chu an khawih zui dawn lai takin Anthony-a chuan a va tanpui nghal. Sipai tanglai infit tha tak an ni bawk a. Misualte hi an nghawngah manin an paih thlawrh thlawrh mai a ni awm e. Chutih laiin misualte chuan Anthony-a zawk pawh chu a nakah an lo vit a. An vit tih hre mah se chutianga a nat em em pawh a hre lo. Hre hman pawhin a awm lo a ni awm e. Misualte an tlawm hma chu chawlh theih a ni tawh lo. Theihtawpin a bei zel a, a thianpa Luhaia tlu pawh lo harin Anthony-a an beih rawn chu a han chhan zui ve leh. Tichuan misual lam pawh an hliam belh zel nen an tlan chhe ta. Misualte an tlanchhiat tak hnu chuan Anthony-a chema an vihna chu a lo na ang reng hle tih an hre ta a. Gungur Medical College-ah tlan luhpui nghalin anni chuan an vihna chuan a thin a khawih tel a. A tukah zai nghal a nih loh chuan a nunna atan a hlauhawm tur thu an lo sawi ta mai a. A nu leh pa te Mizoram atangin an tlan thla nghal a. Mahse zai hmanhmawh a ngaih avangin remtihna sign tur pawhin a pa te thlen nghah hman a ni lo. Tichuan midangin lo sign in zai a ni a, Pathianin mal a sawm a, tha takin kar khat hnu velah an inah a hawng leh thei ta a ni. Sipai lama a hna pawh zawm leh mah se a taksa hliam avangin kum eng emaw zat chu doctor ten sipai dangte anga rim taka exercise leh thil dang duty te a tih an rem ti lo a ni awm e. Hetianga anni thian dunin misual an lo bei atang chuan Mizoram atanga khualzin kal ten suam kan tawk ta lo. Heti khawp hian kan Mizo tlangval huaisen hian kan Mizo mipuite tan hian a nunna thapin misual te hi lo beiin a taksa leh a service ah pawh tam takah harsatna a neih phah ang. Mahse vawiin thleng hian huaisen lawmman state leh central in a pek ang te hi pek a ni awm ka hre lo a, yma leh ngo dang te pawh hian hetiang dawng tur hian kan rawt lo nge? Amah inrawt a, a huai zia te hi mahni a dilna thlen kher tur hian kan dan hi a lo awm zawk nge ni? Hetiang mi huaisen hi national level a huaisen lawmman kan pek theih loh pawhin Mizoram state huam chin atang tal hian he lawmman hi dawng awm an va ni em? Anni thian dunin misual an lo beih let atang chuan insuam leh inrawk hluar leh khualzin te ṭi em em chu a lo reh ta. An thaw rah senga ralmuang taka khualzin kan kal ve thei ta hi a va hlu em? Chawimawi phute chawimawina ropui dawmtir hi nang leh keia mawhphurhna a ni dawn lawm ni?